Pathianin enge kan nunah a hmuh duh ber tih hi kan en dawn ni zaninah chuan leh lawkin tawp nan cameraman te pawh kha a light hi duhthusam ni lo chuan in rawn off mai dawn emaw tlai vel hi chuan khan Pathianin enge kan nunah a hmuh duh ber. Zawhna ka zawt che u, enge i nunah Pathianin a hmuh duh ber? Hei kar khat rawng kan bawl tawh a, GMM ho pawh rawngbawlna an nei char char a, Zorema pawn an nei a, kan team pawn kan nei a, chuan Kohhran rawngbawltu kalkhawm kan ni a. Enge hetiang rawngbawlah hian Pathianin a hmuh duh ber kan tih chuan Marka bung 11 chang 13 14 kan en chuan theipui kung hnah hlat takah a han hmu a, A rah ka hmu dah lo maw tiin a va en a ni. Engmaw a va tih? A rah ka hmu dah lo maw tiin. Chuvang chuan kan hriat tur chu Pathianin kan nuna bula rawn tanah hian a hmuh duh ber chu rah a ni. Sawi rual teh ang u. Pathianin a hmuh duh ber chu rah ti lawk ang u. Pawimawh lutuk hei hi. Pathianin a hmu duh a, chuan midang pawn an hmu duh tih hriat tur a ni kan nunah hian maw. Nang hi a hallelujah ve vak vak, kal ve vak vak, ti ve vak vak, i nunah hmuh tur a awm lo an tih sek hi an sawi awmzia chu rah a awm lo tihna a ni. Aw, rah a awm lo tihna a ni. Pathianin rah hmu a duh a, midangin an hmu duh a, Chu mai bakah pawimawh lutuk keimahnin kan hmu duh ni. Hallelujah! Aw, keimahni ber hian rah kan hmu duh ni. Rah awmzia chu enge kan tih chuan a awlsawm zawngin ka sawi anga, thil reng reng hei chi i tuh chhan a ni mai. Entir nan i thil tih chhan hlawh tih hlawhtlin hi rah tihna chu a ni mai. Entir nan. Theihai chi i tuhna chhan chu theihai rah i duh a tiraw? Lamkhuang chi i tuhna chhan chu lamkhuang rah i duh a. Chutiang tho chuan school i kalna chhan chu degree duh a, thiam thei duh a, a dik em? Aw, i sum i sum dawnna chhan chu enge i duh? Pawisa i duh a tiraw? Tikhan. Entina nupui duhna chhan chu hei hlimna khatiang kha kawppui kha khati nawmna kha i duh a, rah awmzia chu kan thil tih a kha a goal va thlen kan duh tihna a nih chu. Tizawng chuan a fiam aw. Rah tih khan theihai rah ringawt lo lang lo se aw. Rah awmzia chu sap tawng chuan result tihna a nih chu. Kan hre tiam em? School kan kal kan kal a, result tha kan duh tihna rah aw chu chu ni. Entir nan en tai la i rah tih chuan a tam ta maw? Ahh thlarau rah nizan lawkah kan zir khan i la hria em? Engte nge kha hmangaihna, hlimna, remna, dawhtheihna, thatna, rinawmna, ahh thuhnuai rawlna, insum theihna khang te kha Kan nunah lang se kan ti a ni. Thlarau hnathawh rah. Enge thlarau hnathawh chu? Tun crusade te hi thlarau hnathawh, thlarau thil a ni ta. Crusade nei ve rau rau chuan mi piang thar turin kan duh a dik em? Lal Isua nena lo kal turin kan duh tiraw? Crusade nei ve pakhat pawh piang thar lo ta la awmzia lo awm lo. A la pawn crusade huaihawtin hall lian tawk Hai rila pakhat chiah lo kal se chu pawh speaker a hlawhtling lo ve khawp ang tiraw. Hei awmzia chu kan thil tih reh rei hlawhtling kan duh tihna a ni chu. Rah awmzia chu hlawhtling tihna a ni. Hallelujah! Aw entir nan Tirhkoh ni ta la tirhkoh dang hring turin an duh che Evangelist chuan thlarau bo man Evangelist i nih chuan thlarau bo i man kha beisei nia hei Evangelist chu thlarau chanchin tha hriltu tihna ania Pathian in a kohna chan chu thlarau bo man turin Evangelist ni ta la nangmah hi maw kum sawmnga kum 30 vel kum 20 vel Evangelist ni ta la thlarau bo pakhat mah la man lo la i hlawhtling lo a ni. Pakhat chiah lam an tunge nangmah hlawhtling lo ve khawp mai tawh rawh. Mahse eng nge an duh le evangelist chuan thlarau bo man teuh an duh. Ka thusawi hi kan hrethiam ang chu maw. Pastor chuan eng nge hmuh duh a beram te a kohhran te tha taka chawm an awm hi hmu duh a ni tawh rawh. Hei. That fel fai taka rorel hi pastor in an hmu duh a. Bible zirtirtu chuan entir nan an Bible zirtir hi mi in lo hei lo ngaithla sen tih an duh ni. Aw tawngtai khawl chuan enge an hmuh duh le? An tawngtai chhanna kha an hmu duh a dik em? Aw hei chhawmdawlna ministry ang chi rethei tanpui chuan rethei tam tak fahrah tam tak chawm hi an hmu duh. Khatiang kha a ni. Awmzia chu kan hnathawh ah hlawhtlin kan duh tihna a ni. Hallelujah! Mawl mang viau a mahse a dik viau a ni. Kan thil tih reng reng ah hian hlawhtlin kan duh. Awmzia chu kan thil tih reng reng hi kan tih chhan kha hmuh kan duh, a rah kan hmu duh tihna a ni. Hallelujah! Umm. A chiang em tlai hi? Aw. Ringlo tu pawn hei hi chu kan duh vek a ni. Tui ke in bik hi lo thik lo ula. Pastor pakhat pawn TD Jakes an sawi lo. Thusawitu nih nawmna a ti. Keimahni chian biakin ah tui kan in thei a ti. Kan hnathawh ah hlawhtlin kan hlawhtlinna kan hmu duh tihna a nih chu. Aw. Le, sawi ang khan hall ania ka zawt zel ang chu. Tunge hlawhtlin duh zawng ban phan ang? I thil tihah hmuingil result hmu duh zawng phar ang? Aw, kan ni vek tiraw, a lawmawm e. Ka sawi tawh kha, lawmawm em em chu keimahni chauh hian kan lo hlawh hei result kan hmuh hi a lo duh lo duh hi kan ni lo a, Pathian pawn kan hlawhtlin a lo duh thin a nih chu. Kan hrethiam ti zawng khan hlawhtlin tiang an khawvel zawng tak chauhin ka ti lo va, i thil tia rah i hmuh kha Pathianin a duh a, midangin an duh a, nang pawh ni duh ni, kan duh tlang vel vek a ni. Hallelujah! Umm, chu tak chu zanin hian kan zir tur chu ni ta ni. Engtin nge hlawhtlin kan duh chuan kan lo hlawhtling ang? Hlawhtling awmzia chu rah ngawr aw pakhat leh chiah lo ning lo ula, tuna ka sawi chin te kha la hrethiam zawng ban phat lawk ang. Aw a tawk e. Hei ka thusawi ah hian ka confi vak loh na chhan chu ka thusawi ngaithla thang lo hi chuan an ngaithla thiam vak lo thin a maw? Mahse. Vawi thum vel ngaihthlak hi chuan ngaihthlak thiam lo tur ka hre lo a, kei chu vawi khatna pawn thiam lo tur ka hre lo a, man lo tur hi ka hre lo hrim hrim a, kei chuan ka man vek phawt a, har lai hi ka hre lo hrim hrim a maw. Mahse midang style hi ka copy loh vangin inhrianga Pathianin min pek dan ang hian ka ti tawp a, tumah hi ka entawn lo a ka thusawi dan, hei Mizoram speaker dang angin ka sawi ngai lo hi maw. Ka thusawi hi ka thluk duah lo a, ka thiam bawk lo va, hei mahni nia ang khan sawi ve tawp a, hei vang hian ka zawh thin, in man em tih thei maw? Ka thusawi chu man ngei ngei ngai, man loh chuan a tir atanga uluk deuh a ngaihthlak loh chuan hei a flow hi a awm deuh hlek a maw, hemi a kal dan hi. Nakinah kan firnga thuthlung ka sawi hunah phei chuan thuthlung phei chu a sermon chanve tawp hi man loh tur ang deuh a nia. Chuan a chanve atangin a fiah chiah kha tiang khan kan sawi fiah thin a, hei Bible teacher in awm chuan in hrethiam hrim hrim ang, Bible zirtirtu ang che chu. Le. Engtin nge rah chu kan chhuah ang tih kha Lalpan min zirtir duh ni he sermon atang hian. Hallelujah! Chiang takin a thuah hian Lalpa hian a lo sawi a, a thih dawn zang khan Lal Isuan ti hian a sawi a ni. Kei grape hrui tak tak ka ni. Chanchin tha Johana ziak bung 15 chang khat leh chang hniah. Kei grape hrui tak tak ka ni hi, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin a, a rah teh lehzual nan. Umm, le entirna ka rawn hmang aw. Aw hei, hei hi ah kan hmu theng tiraw hnung atang khan. Aw hei hi thingkung a ni ta ti mai ang. Aw, thing a ni ta hei hi. Chuan hemi bera hi Lal Isua sawi dan chuan hei a a bul bera hei a main bera hi sap tawng chuan aw hei engtin nge tih a thingkung a trunk an tia sap tawng chuan hemi bera hi Lal Isua chu a ni a sawi dan chuan. Kei grape hrui tak tak ka ni a, ka pa huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, en lawk rawh a sawi chu. Ka zawmpui peng amah a mi. Ka zawmpui peng rah lo apiang hei hei hi a peng maw? Sap tawng chuan Mizo tawngin a fiah tawk vak lo ka tia English in a fiah maw? Kei a trunk a ber hei a vine a ka nia nangni a branch a te a tia ni aw hei a peng a te chuan hei zan in hi tlemin sap tawng ka telh nasa mahse in lo hrethiam hram dawn e a fiah nan a nia. Inti sap vang pawh a ni lo, hei chu kan sap ve hrim hrim a. Umm le, ti hian a sawi, ka zawmpui peng rah lo piang a paih thin a, kan hmu em? Rah lo peng a paih thin a, a rah piang hemi hi rah chuan e hei chu a rah tha em ei tiin amah hi A a rah piang a sap tawng chuan a ti thianghlim tih a prune te a cut tha leh a, ti hian an tan tha leh a, a rah leh zual nan a ti, rah duh zia chu kan hria em? Rah lo chu engti maw tih hei a va va uai ve deuh paih hmak mai ni tiang khan maw? Chuan a rah chu e hei rah tha hle mai a ti a, rah leh zel nan tian an do tha deuh a an ti, a Greek tawng chuan maw an do tha deuh a an cut tha deuh a a rah leh zual nan a ti tawp. Chuan Lal Isua'n rah a duh zia a ti lang a ni tah khan. Lo hre ru aw, hei hi Lal Isua a sir keimah heng hi keimahni kan ni. Heta thu ho hi aw, a then chu a lian deuh hi a pawl ang a kohhran angin kan ni ang. Hei hi Presbyterian a ni ang entir nan, hei Baptist a ni ang, kan hrethiam em? A ni lo pawn hei hi tu ber hei Pu Hruaia a ni ang helai mi hi aw. Helai te reuh te hi sang te aniang ka ring. Tiang khan kan hrethiam em? Aw tiang khan maw? Khatiang khan. Chuan ti hian a sawi ta a ni. Keimah awm reng ru, keimah keipawh nangmahni a ka awm reng ang. Peng chu grape hri a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang a ti ta a ni. En ang aw. Mi khawvelah hian mi reng reng hian rah kan zawng vek. Rah kan duh vek kan tih kha maw? Rah hi rah tha chhuah kan duh a ni. Kan nunah duh lo kan awm lo. Mahse Lal Isua'n thuruk ho te a lo sawi nih chu tah hian kei grape hrui ka ni nangni peng te chu ni ti ta. Tu pawh en ang aw tlai hi a sen lai khi en ru. Tu pawh keimah awm reng a, kei pawh ama ka awm reng na chu, chumi chu tam takin a rah thin a rawn ti ta a nih chu. Hallelujah! Rah dan thuruk awlsam deuh min rawn hrilh ta Lal Isua'n engtin nge le? En ang aw. Hei hi Lal Isua ni ta, hei hi keimahni. A sawi dan chuan eng nge le? Tu pawh keimah awm reng, eh, kei, tu pawh keimah awm reng a, Kei pawh amah ka awm rengna chu chumi chu tam takin a rah thin a ti tawp. En ila thingkung reng reng hi rah hi hemi hei engtinge niang a thingkungah tak ni lovin a tlangpuiin a zarah a pengah hian a rah thin tiraw? A rah chu hei helai a hmawrah ten kan lo thin helai ni lovin heta a rah thin. Hallelujah! Rah tur hian en ru, rah awmna chu a zar a ni, mahse hei hi hria ang. A zar reng reng hi rah turin an tan a ngai lo reng reng. Rah turin tan a ngai lo re re. Eng nge ngai le? A a thingkung a awm tur khan awm nghet turin tan a ngai a, chu zawng chu a ni mai. A thingkung a hetianga an awm chuan a thingkung khan amahin rah a rawn chhuah mai thin. Hallelujah! Khawngin thuamte min rawn pui lawk, ka lo theihnghilh daih zan in. Hei ka hmang khat deuh tawh e tiang entir nei tlemin ka inthlahrung deuh a, ka lo koh theihnghilh ni. Hetia ka koh hian an rawngbawlna an hlen sawt a hei. Ka kah te an lo khawngaih vak chu an rawngbawlna ti zautu zel a ni. Aw keng lawk mai. Kan hrethiam em? Hei hi a thingkung ber a nia. A thingkungah a zar hi awm tawp se amahin rah a chhuah mai. Hallelujah! Vawikhat. mah a peng hi rah turin ṭan an ngai ngai lo. Aw, theihai emaw, apple emaw hi maw a rah dawn hian hemi doctor ho ngaihthlakna stethoscope an tih hi a bulah hian va dah la, a sang ṭuah ṭuah lai i hre lo ang. Aw, a sang ngai lo, amahin a rawn rah mai. Rah hi maw kan hriat tur chu rah hi amahin a rawn chhuak mai. A thingkung a awm chhung chuan rah chu amahin a rawn chhuak mai. Chu chu Lal Isua'n min lo zirtir tum chu lo ni reng. Keini pawh kan nunah rah kan duh vek a, rah tur hian ṭan chiam a lo ngai lo. Hallelujah! Rah turin ṭan chiam a ngai lo. Lal Isua ah hian awm tawp ila, Lal Isua hian keimahni kaltlangin rah a lo chhuah mai ṭhin. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu ni zanin kan subject chu aw. Eng rah pawh hi a tha chi, hmangaihna thlarau rah maw, hmangaihna hlimna remna tiang zawng zawng kha i nunah i duh kha Lal Isua awm tawp la, Lal Isuan a rawn chhuah mai ang. Awle, kha kha chuvang chuan a chahbi chu kan hria em, rah dan chahbi chu eng dang ni lovin Lal Isua awm hi a lo ni. Rah dan hi zir vak a ngai lutuk lo, Lal Isua awm dan zawk hi zir a lo ngai nih chu. Lal Isua kan awm chuan aman a rawn rah ang, Lal Isua i awm loh chuan i rah lo vang. Hallelujah! Khatiang kha lo nia maw? Lal Isua kan awm chuan tang tung tung, sang tung tung hi lo ngai lo rere, rawn rah tawp mai ni. Hallelujah! I nunah thlarau rah a lang anga, thlarau hnathawh rah a lang anga, midang ten malsawmna an chang a ti khan aa kawng tinrengah thlarau hmuingilna kha thleng mai ang. Khatiang kha nia lo tum khan vai nunah maw? Ka Isua khan awle ka lawm e aw. Chuvangin tah lawk kha tan a chahbi ber chu amah a awm hi a lo ni. Hallelujah. Amah a awm hi a chahbi ni. Chuvang chuan zan ina ka rawn zir tur chu engtin nge Lal Isua kan awm ang tih hi ni. Aw, Lal Isua awm dan kan zir dawn a ni. Kan sawi tawh kha, Lal Isua awm la i rah tawp a ni mai. Hallelujah. Rah chu eng nge hlawhtling tihna? Umm, engtinge Lal Isua chuan kan awm ang champhai mipuite, thlirtute zawng zawng kan en ang. Zan inah hian Lal Isua awm dan tur point sarih ka rawn sawi dawn a, point thum phawt ka sawi ang a. Chi thum phawt ka sawi anga, chumi zawh a nem nghehna awlsam deuh kha pali kha ka rawn sawi leh ang. Chutiang chu a ni aw. A la chiang zel em le ka sawi hi. Hrethiam tawh rawh. A inphar tir leh lawk ang. La fiah zawng ban phar ang ka sawi hi. Aw. Midang vanga phar ringawt kan awm em? Aw. Umm le. A nih Lal Isua chuan engte kan awm tak ang hmasa ber a, hei kei chu Bible hi kan zawm hi tul ka tia maw, kan ministry pawh Bible ah kan innghat a kan tih tlat kha, mi inlarna tih ah te kan innghat ngai lo hrim hrim, mi inlarna te hei tawngkam mawi lo ni lo se maw, zawlnei thupuan tih ah te chumi thusawi tih ah te innghat ngai rere su, i inghah chuan maw an thusawi kha lo dik lo ta se chhe vek a ni mai. Chuti em em, Bible ah hian innghat la, khami base deuha an puan chuan a rintlak a ni. Khami base lem lova i innghah si chuan khatiang base deuh khan rawngbawlna i lo neih hman chuan a buaithlak dawn lutuk, lo thleng dik leh lo ta se maw? Kan hre ti em em aw? Eh, kei pawh hi maw khai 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 ah ka ka hmu hnem tawh ania thil hrang hrang hi ka nunah hian thu hi puang hnem tawh khawp a a kei pawn ka puang fo a dik ve fo mai thei mak in tiam a tawng dan hi Bible ah chiah hian inngah tur ka hre ang chu. Bible chiah hi Pathian hma kan din a, kan sawi huai ngam tur a ni. Hei chiah hi. Chu pa chuan Pathian min hriattir tih chuan a hriattirtu kha Pathian lo ni lo palh ta se maw? Pathian a ni thei a, a ni lo thei a. Kan hre em em. Mahse hei chu Pathian a ni lo thei lo va. Hallelujah! Chu zawk chu a ni aw. Khatiang khan min lo hrethiam lo palh ange, inlarna te ka ngaisang lo mawi lo ti ange. Zawl hei thupuan te Bible ah hian a awm tlat a. Hei hrilh lawkna te maw, inlarna te, chu kan naute paw'n in hremhmun te pawh an zu hmu ka tih kha maw, tiang te kha mithi te an kai tho ka tih kha, damlo te an ti dam tiang hi ka awih tawp a ni. Mahse kan innghahna chu Pathian thu bur tur hi a ni. Hallelujah! Hemi pel hian eng rawngbawlna mah a awm tur a ni lo tawp. Chu chu in hre dawn nia. Hemi pela in kal hian a hlawm ber. Chu chu a ni. Le. Chuvang chuan kan sawi nasa chu ngati nge Lal Isua engte kan awm ang tih kha hemi awm tih tawngkam kha hei keimah awm rawh u kei kei pawh nangmahni ah ka awm ang a tih awm tih kha sap tawng chuan abide a nia maw abide tih tawngkam kha a hmang kher a hemi abide a tihna kha ka zu en ta engtinge Lal Isua ah kan abide ang tih kha pathum a lo ziak a nih chu. Bible hian Lal Isua kan awm dan hei speaker hian duh duh te hian dik tak chuan kan la thei a ni Bible ami hi maw hei pawh amah min awmpui tirtu hei pawh amah min awm tirtu ka ti thei a mahse khami tawngkam kher pawl dal miah lovin maw keimah ngaihdan tel miah lo chumi zirtirna tel miah lo chuan Bible in amah kan awm a ni tih hei engtin raw tawka a sawi chu heng hi ni hmasa berah en ang aw. Chhiar rual lo ngul e. Rinna in ti ngul e. Umm hriang aw. Enge awmzia? Isua lal leh chhandamtu i pawm hian maw i pianthar hian Andrew. I piangthar chiah Andrew aw. I pianthar hmain ti hian khawvelah i vak vel a ni. Ti hian mahse in piangthar ta chiah i hre lo mai thei Korinth thawngkhat bung 12 chang 13 ah Thlarau Thianghlim in a taksa chhungah ti hian a vuan lut che. I piangthar chiah Lal Isua hian a dah lut che. I pianthar chiah hian amah ah i awm a ni. Hallelujah! I pianthar hma khan inkhawm inkhawm mah la nihna takah chuan lo haw lo la Kohhran member tak tak i ni lo. Kohhran member dap i ni. In hre thiam em aw? I i pian thar loh chuan i thleng chhan chu a kohhran zawng zawng hi a la chho vek dawn a maw? Khitah i tel ve dawn tlat lo i pian thar loh chuan. Chu chu a ni aw. I pian thar chiah hian amah hian a awm a ni. Engtinge i pian thar? Rinna in tiraw? Isua la leh chhandam tui pawm khan Hallelujah! Kraws a thil tih i pawm khan i piang thar ta chuti chuan a ni. Aw, i pian thar khan Korinth thawngkhat bungkhat chang 30 nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ka pian thar tan tel kha kan bo khawp a maw? Kei chu ka bo rei a leh ka bo hi ka zep lo a maw? Ka inti hre lo hrim. Vawiin thleng hian thil ka inti hriat ka hre lo. Ka hriat chu ka hria ni mai a, inti hi tel vak lo. Ka pianthar tan tel ka bo hei hei mang an pianthar thi hlau reng reng atanga piangthar kha ka nia 2001 kum kha ka bul tan kha maw a hma pawn piangthar tawh mai la ka bul tan tak chu August ninga 2001 thi hlau reng reng hremhmun tlak rau hlau reng reng nun kha tiang nun kha Kan piangthar ve tawp hostel ah chuan nitin tawngtai Bible chhiar nen khan an ti chho. Ka chiang lo em em engtinge Pathian hian ka awm thei ang aw ka tia khalai khan MIRC chatting kha in hria maw MIRC internet ah a rawn lar hre hman kan awm em aw aw kan awm ka ring tlat tlem a khatiang a lo si ve deuh hlek tawh. Khalai chuan phone a chet chu teuh lo mai MIRC cyber cafe kan va kal a tiang kan inbe thin a ni. Tah khan Deputy Speaker pakhat ka bia tiang ka han zawt a ni. Ka pu engtinge Lal Isua ka awm thei ang tiin ka han zawt a, ka mang ang si awm ka duh si Lal Isua khan chuan ti hian min rawn zawt a ti khawi tunah khan khawi ramah ngei awm a tia Madhya Pradesh ah ka awm a tia. Ani MP ah chuan Madhya Pradesh ah chuan awm i tum em min tia. Tum lo ka awm tawh alawm ka ti a. Chutiang chiah chuan Lal Isua chuan in awm a ni a ti a, i awm tawh min ti a. A van sawi thiam em? A van chiang em? Chiang tak a ni a rawn sawi kha. Maw Madhya Pradesh ah khan awm ka tum lo, ka awm tawh a ni. Mahse ka hrethiam lo reng reng. Tak tak hun hi duh ve tak takin thil thenkhat hi maw eng anga fiah pawn sawi mai la tlem a hei thlarau a than lem deuh hi ngai ve hrim hrim. Ka man chuang lo hrim hrim a sawi kha. Tichuan fiah vai ruai chuan kan kal a, kan fiah chho ve bek bek chu a ni Hallelujah. Ka tih chu hmanzana ka sawi khan hriam i chian thar ni i pian thar a ni chuang lo nia aw chian viau tum hi a tulna ka hre vak miah lo kei chu tak takin aw i. Isua lal leh chhandamtu ah pawm tawp la i piangthar a ni mai. I pianthar kha man vak a ngai lo ka tih chu. Mahse i man erawh chuan a thlamuan thlak thung a maw? Mahse kan man lo pawn amah hian min man tho a nih chu. Aw, kan man vak lo pawn kan piangthar tho. Hallelujah! Kohhran mipui tam tak hi ka hrilh ang chu piangthar lo amaw intia piangthar an ni tih hi ka hre chiang lutuk. Tiang kha ka lo ni reng a kei pawn maw? Tak takin an chian vak loh vangin thu an chian vak loh vangin piangthar lo maw inti mai mai maw? Nakinah kan hrilh fiang a ehe lo ni maw an ti ang an lawm em em ang a chu chu ni mai. Mahse a hma kha chuan rilru ha deuhin vanram chu an kal dawn tho. Ka hre chiang lutuk hei chu. Aw le. Korin thawngkhat bungkhat chang 30 Krista chuan in awm a ni. Engtimaw Pathian Lal Isua kan awm dan, a hmasa bera kan awm dan chu rinna in kan awm a ni. Engtin maw i pian thar khan Lal Isua i awm a, chuan nitin zing i thawh velah hei Satan an bum loh nan che Krista ka awm a ni ti thin rawh aw. Hallelujah. Dang ve khan nimin kha i lam ve dur dur a vawiin a i da leh tawh tih ngaihtuahna a rawn thlen kha a rawn thlen pawlh thlen palh pawn maw hemi Bible chang hi I chhiar khum dawn nia. Nangni erawh chu ama zara Krista Isua chuan in awm a ni. Pathian hi ka finna, ka felna, Lal Isua hi ka thianghlimna, ka tlanna a ni i ti dawn nia. Hallelujah. Umm. Chuvang chuan nitin i awm a ni tih hre dawn nia aw. Lal I, chuvang chuan i pian thar khan a nih ka zawt ang chu. I pian thar khan Isua lal leh chhan lam i pawm khan i mur chuai em? Chuai lo tawh, i mittui tla em? Tla kher lo mai thei. Engtinge le i piangthar tih hriat rinna in? Hallelujah! Engtinge chhandam te tih hriat rinna in? Engtin mah hei sap tawnga feeling kan tih hi awm lo tiraw? Aw, engtin mah awm chuang lo mahse in pawm tawp a tiang tho khan Lal Isua i awm a ni tih hi nitin i rin tawp a ngai ni. Hallelujah! Chuai i rin tawp lo chuan Setana rawn bum ang che. Nang ve kha a, i ti tak tak lo tih a, eeh ka bei rei ni aw heti le, chiang tur hian ka duh rei lutuk kei chu maw, ka lo chawhpawlh rei lutuk a, chuan chuan ka piang thar pawh khan a duh rei ni keimah hi, duh rei bik khawp mai, ah hlang law law hi an awm a, pian thar hma pawn an sual law law a. An rawn piang thar an chiang em em a, kei ka chu piang thar deuh rauh. Ka ke lehlam hi kohhran a awm a maw? Kei chu lehlam hi khawvel a awm a nih chu. Lehlam lem tian zawngin a kal a, kan kal kak thin a maw? Kal kak chuan khawiah mah kan kal thei lo. Nun chawhpawlh luah a buai thlak. Hemi entirna hi US ah rawng kan bawl khan ka hmang a, kal kak tih kha. He entirna hi ka hmang tih ka hre tawh si lo a, chuan thu ka sawi zo hi dam lo tawngtaina hun ka nei a, a rawn intar sap sap a, eng eng natna tih ka zawt zel a, an natna an sawi, mi pakhat hian eng eng natna ka tia ka kal ka kha a rawn ti a, chuan kei lah khan kha tehkhin thu ka hmang tih kha ka lo theihnghilh tawh sia, a taksa natna a ni maw ka ti. Ka kal kak a ka ti chuan ka hre chhuak thut a, a nuna chawhpawlh kha lo a tihna kha lo ni maw. Rinna in thuam te min lo pui a lawk khawngin. Lal Isua kan awm dan chu hmasa berah rinna in aw a pahnihna keng lawk mai kha aw. Khilai Kolosa bung hnih chang ruk hi a fiah khawp mai, Krista in dawn ang khan Mizo tawngin a fiah vak lo a, Sap tawngin a fiah maw? Krista in lo neih ang khan engtia Krista i neih dan rinna in ti rawh? Chutiang chiah chuan nitin len dunpui rawh a ti tawp mai ni. Hallelujah! Krista i awm a ni tih hi ring tawp rawh. Nitin mai hian ring tawp ang che aw. Pahnihna leh en ang. Piangthar zawng zawng hi Krista kan lo awm vek tawh a nih chu. Aw, min lo dah vek tawh. Lungngai su. Ro deuh pawh kha in awm tho. Aw, da deuh pawh kha kan awm tho amah hian. Chu chu mahse amah awm theuh theuh hi kan in ang lo tih chu chiang a ni tawh. Ringtu hi kan in ang lo tih chu kan hmu thei vek ang chu. A chhan chu rah hnem deuh hi chuan awm chiang a ni tawh. An nunah rah tha deuh deuh awm hi chuan awm bik a ni tawh. Then chu mahse rah lo ve ve te. Chuvang chuan a pahnihna hi en lawk ang aw. Lal Isua awm theuh theuh hi maw a pahnihna. Lal Isua kan awm dan a thu awih a ti tlat amah hian. Chu ka sawi kha. Abide tih tawngkam kha ka check a Bible ah. Maw Bible ah ka en a, eng Lal Isua awm tih kher kha engtin nge min lo ti awm tu tih kha ka en a, pakhatna chu chu rinna in kan awm a, pahnihna chu ti hian a sawi ta a ni. Johana lehkha tawn bung khatna bung thum ah thawn khatna bung thum chang 24 a thupek te zawm chu amah a awm reng a, amah pawh chu amah a awm reng bawk a ni. Khawmaw lawk aw. En lawk rawh hei hi. Hei hi a sawi awmzia chu hei Lal Isua hei ringtu a thupek zawmtu piang chu amah a awm reng a, amah Isua pawh chu chu pa ah chuan a awm reng tihna a ni. Hallelujah. Umm. Hei pawimawh tawp. Lal Isua awm theuh theuh a thupek zawm leh zawm lo hi kan awm ngheh zat hi a lo inang chiah lo. Rah kan chhuah zat a lo inang chiah lo. A thu i zir kha engzah nge i zawm, engzah nge i apply emaw i hman chhuah khami kha khami khan a lo hrilh lutuk. Hallelujah. Umm. A pakhatna chu engmaw? Rinna in i pian thar khan i awm tawh a, nitin rinna in i awm a ni ti kha lo hria ang che. I ka te pawn lo puang thin rawh. Setana na bum loh nan che i rilru ah maw? Le a pahnihna, amah awm theuh theuh a thupek zawm te chu an nghet bik khawp mai. Hallelujah! Bible in tawngtai tih chuan lo tawngtai mai ta maw? Bible in hmangaihna kawng zawh tih hei Bible in midang tanpui tih chuan tanpui mai te khatiang chi kha an nghet bik a ni. Pathumna en ang aw, ama kan awm tih kha abide tih tawngkam kha ka zawng leh a, eng hian nge Lal Isua min ti awmtu tih ka en leh chu hei daih hi ni a pathumna chu hmangaihna kawng zawh tih hi ni. Hmangaihna kawng zawh tih hi keimahni tunlai tawngkam a nia, Bible in sawi dan chuan hmangaihna a awm a tia maw? Chu chu Johana bung 15 chang sawm, Nangnin ka thupek in zawm chuan ka hmangaihin in awm reng a, keiin ka Pa thupek ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian Bible chang mak lutuk ta hi. Min en lawk aw. Tiang khan sawi lawk, en lawk ru. Lal Isua'n a zirtirte hian ti hian a hrilh in, tiang ka ka zir lawk dawn nia, ka kut hi en lawk teh u. Hei hmangaih in ni ta se maw? Hei Korean ho hian an uar khawp e tia ti vel hi. Aw kha kha a ni lo nia aw hei hmangaih in a ni ta se en lawk ru. Lal Isua sawi chu nangnin ka thupek Inzawm chuan en lawk ru aw, khaw dak tian ti lawk ti lawk mai te khan umm hei hi han ti lawk mai rawh se aw. Lal Isuan a zirtir te a hrilh chu maw, ka thupek inzawm chuan ka hmangaih chhungah hian in awm reng ang ka ti. In hre tih em? Ka hmangaihin in awm reng ang a, mahse mak deuh chu keiin ka pa thupek ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang khan a ti. Kan hre tih em? Hei hi mak deuh mai nia, Lal Isua meuh pawh kha hemi Bible changah chuan a pa hmangaih ang chhunga awm reng na chhan chu a pa thu zawm reng vang khan tih a sawi nih chu. Hallelujah! Aw, hei Lal Isua kei pa ni ta ila maw? A pa hmangaih ang chhunga awm reng na chu a thu awih reng a, chu chutiang chiah chuan nangni pawn Ka thupek hi lo eh lo zawm reng ula a ti. Kan hre tim em? Chu chu ta chuan en ang aw. Chu ka thupek in zawm chuan ka hmangaih ang chhungah hian in awm reng ang. Ka hmangaih in awm reng ang a ti a. Chuan a thupek chu rawn sawi ta chiah a ni. En ang. Hei hi ka thu pek a ni, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin in hmangaih ula rawn ti ta tlat mai a ni. Mak deuh mai nia. Lal Isua thu pek chu engmaw? Lo in hmangaih ru ti. Enteh, speaker te hian kan van sawi tlem em ka ti. Thu pek zawng zawnga lian ber chu hmangaihna asin. Tlat mai ang aw. Thupek zawng zawng a lian ber hi inserh hranna maw hi kan tiin ka hria maw? Hei intih thianghlimna hi thupek zawng zawng a lian ber amaw kan ti a, mahse Lal Isuan a ngaih pawimawh ber chu a thih dawn zan eng nge sawi kan en lawk ang kha kha pawimawh lutuk hmangaihna chungchang hi en lawk ang. Kan la hrethiam zel em aw ka sawi hi. Chu tuna kan subject chu engti maw rah chhuah dan, rah chhuah dan chu a kungah khan a awm reng ila tiraw? A kung a awm reng chuan keini peng te chuan mah tian kan rawn rah mai dawn tih a ni. Ani a kungah chuan engtinge kan awm reng ang? Chu pakhatna rinna in kan awm a ti Bible in aw. Isua i neih khan amah chuan i awm tawh phawt. A pahnihna amah awm rau rau kha a thupek zawm hi an awm nghet bik ran chhuah bik a ni. A pathumna ama thu awih rau rau ah chuan hmangaihna kawng zawh ho hi a rawn ti a nih chu maw? Tlai hi ka rawn sawi fiah dawn. Chu pathumna chu hmangaihna kawng zawh. Hmangaihna kawng zawh tih chu midang hmangaih tihna a ni mai. En lawk ila mak deuh chu lo thu mai rawh tlai velah khan. Hmangaihna kawng zawh hi thupek lian ber a nia. Lal Isua pawn rawn zawt a, enge thupek zawng zawng a ropui ber an ti a. Pathian hmangaih rawh tawi zawngin chutiang chiah chuan i vengte hmangaih rawh a lo ti tawp mai a ni. Awlsam lutuk. Thupek lian ber a tia. Chuan a pahnihna chuan hmangaihna kawng zawh hi thupek zawng zawng goal a ti. Goal kan hria em? Hei kan pet goal tumna hi a luan luh tumna hi ni daih mai nia. Timothea thawnkhatna bungkhat changah chuan thinlung thianghlim leh chhia leh tha hriatna thiang tak leh rinna dik tak atanga lo chhuak hmangaihna nei thei nan chu chu ti kan ni a ti duah ta mahse NIV chuan awlsam lutuk a maw ti hian a sawi. Hetiang kan thupek zawng zawngin a tum chu hmangaihna a ti tawp. Hallelujah! Engmaw tum? Hmangaihna aw. Han en ta ula lem khi. Hetia an inkhelh na chhan chu patlinga pumpain ball an um vak vak na chu eng na chhan hi ngati nge khimi chhunga thun lun tum vang tiraw kan hre tim em? E a lo pawimawh sin hemi ringawt pawh hi a hran pain sermon a awm a maw? Enteh kohhran zawng zawng hian hre chiang thar leh ila ka van ti tak rawngbawltu zawng zawng team ho zawng zawng hian Lal Isuan a ngaih pawimawh ber chu kan inhmangaih tawn hi lo ni daih sin Hallelujah kha The Great Commission an tia sap tawng chuan thupek ropui an tia a thi dawn khan a thi hnuah vanram a lawn khan eng nge sawi le Enge sawi? Khawvel zawng zawng ah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilru ti tawh. Hei kan tih mak maw ni kohhran zawng zawng hian hei ringtu zawng zawng in kan tih mak maw ni. Mahse a zirtirte hnenah khan enge sawi a sawi le? A thi dawn chiah khan lo in hmangaih ru ti tawp Hallelujah. Ngati nge in hria em? Kan in hmangaih chuan maw thil dang zawng zawng hi a kim vek dawn tih hria. Tak tak, dam lo ti dam ru, mithi kai tho ru ti tawh lo re re a thi dawn khan maw? Hallelujah! A ti tawh lo re re. Kan in hmangaih tawn chu hetiang hi a kim vek dawn tih hria, Hallelujah! En chiah ru, tunah hian e pawl hrang hrang leh ram hrang hrang a rawngbawltu kan nia. Online ah te hian en teh u, theology in ang lo Christian zingah hian an van in to nasa em. Pawi lutuk zirtirna dik lo an an inti kual a maw? Mizoram ah chuan a nasa vak lo kan van nei a, sap ho hi eeh entawn tlak loh tak tak. Tunah hian maw rawngbawltu thil ti thei an ngaih ho dam lo ti dam ang chi te tiang hi maw chumi zirtirna dik lo an ti an ti fak fak a, a buai thlak asin aw. Tunah hian khawvel hi chawk buai nasa lutuk theologian hrang hrang hian maw hei an inmil lo nasa. Heng i lo hmu lawk vek a Lal Isua'n in hmangaih tawn ru min ti tawp. Hallelujah! In hmangaih tawn ila chuan e buaina hi buaina tam tak hi reh ang. Tak tak. Goal awmzia kan hria em? Khimi khi kan sawi lawk. Inkhelah chuan kan tum ber chu heta thut luh hi tiraw. Entirna kan siam lawk teng. Entirna ṭhing deuh hi ka siam ṭhin a mahse a fiah in ka hria. Tunah hian Champhai leh Zokhawthar aw Champhai leh Zokhawthar kha kan inkhel dawn ta a ni. Chuan Zokhawthar khan entirna aw Zokhawthar chuan Football player ah khan Messi te an ruai a ni. Ronaldo te an ruai a ni maw? An tha sin aw. Pawisa an ngah bawk a. Entir an maw an ruai ta a ni. Chuan half time a zai tur pawn Zorema hi an ruai a ni. Aw a pui asin an thlan hrutu ah JJ an ruai a ni. Maw Mahse Champhai ho kha chu chutiang ruai ve lo. An player sak an nu Thiangi te, Pi Khelziki te, an coach ah pawh Pu Hruaia a ni. Maw? An turu vak ka ring lo. Chuan an inkhel ta alawm le. Champhai leh Zokhawthar ho kha inkhel ta. Chuan Zokhawthar ho kha Messi te an rawn lut. An jersey hak ringawt pawh kha pakhat hak man kha nuaih sawm ngan pe a ni. Aw, entirna mai mai chu aw. Chuan Champhai players ho rawn lut ve, Nuthiangi te ho pawnfen nen an rawn lut. Aw, tak tak a rawn lut a ni. E khai commentator pawn e khai va hmuhnawm dawn ve, engzah nge an chawi tih an chawi ang aw, goal zahnin thun ang an te an ti vel a ni. Chuan an an tactic pawh tha lutuk Zokhawthar ho chu chan chu world class players kha an nei ni maw. Mahse Champhai ho chu world class chu sawi loh state class pawh an ni lo tawh veng class pawh kha an ni lo a ni. Lo haw chu aw Champhai kha entina ka siam a nia. Mah chuan an inkhel tan dawn ta an tactic kha tru lutuk Messi te pawl kha chu maw mahse Champhai ho kha chu Tactic awm lo. Nu Hriangin goal ban hnawh khat tur a tia. An vai khan goal ban hnawh khat ta a ni. Aw, goal ban an hnawh khat ta. Messi te an rawn shoot a, Ronaldo ten Nu Hriangi pawn feng khan lo block zel a ni. Kan hrethiam em? Aw, chuan a rawn shoot leh a, Pi Thangkhumi pawn fen pawh khan lo block leh. Tumah khan an shoot thei lo ta a ni. Aw, chuan goal kha thun thei ta reng reng lo Champhai lamah ngatinge tiang goal ban hnawh khat tlat mai mawle. Khatia an tih lai khan engte an tih le an beidawng an ning tawh kha an lo awm vel mai tih palh thil an tih palh lai khan Nuthiangi khan a ke chhip palh a, lehlamah a lut ta tlat mai. Aw, a lut ta tlat chuan time up nghal. Tunge chak ta le? Tunge chak ta? Aw nu thiang te maw? Champhai in chak ta tlat mai. Tunge players nei tha zawk? Zawkhatar tunge chak zawk? Champhai hetiang hi kan ni ringtu. Ringtu tam tak hi maw Pathian Bible kan zir nasa theology pawh kan hria kan rau thlarau thil pek pawh kan nei tha. Mahse a goal ber hi kan thun thelh thin. Kan hrethiam em? A goal ber kan thelh thin tlat. Hallelujah! Aw, an lehlam ho Zokhawtar chu players pawh an nei tha alawm. An jersey pawh tha lutuk maw? An an tactic pawh tha lutuk, inkhel pawh an thiam mahse goal an thun thei lo. A goal kha a mawl tlat. Kan hrethiam em? Mahse Champhai ho kha chu players pawh an nei tha lo. Maw an coach an coach khan a zir bawk a. Mahse goal an thun ta tlat. Kan hrethiam em aw? Hei hi lawm rawngbawltu tam tak tihsual chu. Hallelujah! Thusawi an thiam lutuk. Maw Bible chang pawn sawi thei lutuk, zai pawn thiam lutuk, hmangaihna kawng zawh ah hian an flop tlat, hmangaihna kawng zawh an tlachham tlat. A goal hi an thelh thin. Kan hrethiam em le? Lal Isuan a ngaih pawimawh chu ringtute kan inhmangaih tawn hmangaihna kawng kan zawh hi a ni tlat si a maw? Chuvang chuan hetah hian ka sawi duh chu hmangaihna kawng zawh chu engtia sawi le? Pathian amah a awm a ni a ti tawp mai a ni. Hallelujah! Chuvang chuan zan in hian e hmangaihna kawng kan zawhna tur dal thei eng nge kan khakna te ami? Aw, kan ngaihdam lohna te ami? Hallelujah. Kan ngaihdam lohna te ami? Zan in hian mi mi min kan chunga an thil tih pawi an thil tih pawi tlema lo kan rilrua lo enge kan kan ngaihdam thei lo kan nei chuan nakinah sawmna kan siam hunah in ngaidam dawn e aw. Hmangaihna kawng zawh hi pawimawh lutuk tlat asin. A mak khawp mai zan hian he sermon sawi a lang hi a chhan ka hre lo a chhan chu kar leh tawp vel a sawi tur a nia maw ka thusawi hrang hrang ngaithla tawng a a fiah leh zual duh a ni hei hi teaching hrang hrang hei then chu tha deuh deuh te pawh kan ngaithla ang ti tawp ang hmun dangah te pawh maw mahse a goal ber kan thelh chuan a buai thlak tlat. Hallelujah. Chu a tawi zawngin sawi ta la, hmangaihna kawng chu engte kan zawh tak ang tih chuan Korinth thawn khat bung bung 13 ah khan inziak a maw? Hmangaihna chu ngil a nei a, a dawh thei a, a itchik lo a tih kha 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 khatiang anga awm tawp kha ni mai. Hallelujah. Kan hrethiam em? Aw, engkim a ring a tuar hram hram a, engkim khatiang a awm kha Pathian hian a lo dah pawimawh lutuk tlat. Hallelujah. Umm. Tunah pawh dik tak chuan hemi hi hmangaihna kawng zawhna chi khat a nia he crusade hi. GMM tan thil nuam a ni kher lo maithei. Mahse mahni inpawt fana mahni khua, mahni champhai veng hi kan hlawk theihna tura hetianga inpawh fan hi hmangaihna kawng zawh a ni tlat. Kan hrethiam em aw? Hei ni tlat. Umm. Le, Lal Isua kan awm dan pathum chu enge sawi ngu le? Pakhatna, rinnain a tha lutuk. I pian thar khan i awm tawh a, chuan nitin i awm a ni tih kha ring ang che aw. Chu chu Setanan i rilruah piang thar ve lo angin, hla deuh angin a ngaihtir mai ang che. Pahnihna, a thu awiin a thu i zawm nasat poh leh a rah a rawn lang nasa mai ang. A pathumna, Hmangaihna kawng zawh. Hmangaihna kawng zawh entir nan ka sawi mai mai anga pawl hrang leh hnam hrang an nih vang te khan i hmangaihna kawng zawh kha i a ti buai palh ange aw. Kei chu hnam inthiar lutukna te pawi ka ti tawp a nih chu maw. Ka sawi tawp anga hei hi a kan ei zawng a lo ni lo mai the mahse thlarau kan nia kan tih kan zir tawh kha Kan thlarau hi Mizo a ni lo tih in hria em? Vai pawh a ni lo, Korean pawh a ni lo, kan thlarau hi mipa pawh a ni lo, hmeichhia pawh a ni lo, Pathian fa a ni. Kan mah em aw? Mi hei Mizo, Vai, hnam hetiang hrang hrang hi chu kan pawn kan kawr a chauh hi ni. Hetiang hian inthiar lutuk tur a ni lo. Hallelujah! Pathianin min thiar tlat lo tiang hi. Kan man em aw? Aw, a mahse a awlsam nan chuan hmun khatah ti hian min dah a, inti hrang turin min tihna ni lovin maw, inhmangaih tawn turin min ti vek. Hallelujah! Aw, kan thlarau hi Mizo a ni lo a, Zomi ni lo va, maw, chutiangin Vai sap a ni lo, kan thlarau hi Pathian fa tawp a ni. Kei chu hnam hrang hrang zinga rawngbâwl ka nia, thliarna hi awm lo ve tak a ni. Umm. Chu mi pathum chu Lalpa awm tura min puitu a ni. Hei mi pathum hi ti la i awm nghet khawp ang a, i nunah a rah tuar tuar mai ang. Hallelujah. Le, chuan sawi tur pali dang ka nei. Pathum chiah pawh kha tih khawp a rei kha a nia. Pali dang chu va hukphur awm em, lunga chu rei lo vang. Aw, tian in ti thei, aw, speaker ka hria lo awm, a thu awih te, rinna te, Hmangaihna kawng zawh chu tiangin sawi cham chiah a har alawm aw a har alawm le chuvang tak chuan kan sawi fo kha tukin zingah pawh ka sawi tawh kha le khawnge tunge volunteer pakhat Duhsangi maw kha lo kal teh se khawngaiin Duhsangi kha kan kan nau lo kal lawk teh se umm le tunah hian en ru aw Step chi li, step li ka sawi dawn a, hei a tir zan pawn ka sawi tawh a, tukin zingah kohhranah pawh ka sawi a, hei ka entir leh lawk dawn a, hemi step li hi in tih chuan hemi step li hian tuna kan sawi pathum kha ti turin a pui dawn cheu a ni, kan hre tih em? Aw, khami step thum pui tur chuan hemi step li hi a pui dawn cheu a ni, aw, aw en ang, enge chumi step li chu en lawk Tunah hian he mite pahnih hi lo innei ta se maw? Before kan tih kha nia. He mite pahnih lo innei ta se, ah an innei dawn lo va. Ah hei Thuamte a nia, hei Duhsang a nia. Aw engtiang nan aw kan en lawk ang. Thuamte hei Entin ang kan zir ang aw. A nuam pawh hrehawm pawh nei turin tiam tlat em ka ti a. Tiam tlat e. Umm tiam tlat e tian. Entin an mei mei pawn a phur ania. Aw tiam tlat em a ti a. Tiam tlat e. Tiam tlat e kan ti a. Chuan khami ni khan an innei ta a ni. Aw aw hei bak lo a ni khawi dawn lo nia a hla saw kan strict teh mai nia chuan pastor khan a neih tir ta an inkut suih an an inkut suih ta a ni aw kan hre tir em a inkut suih ta chuan chumi ni chuan nasa takin hlimna tiang hian a awm a ni. Ngawrh hetah hian rawn kal teh u, a fiah zawk ka ring tlat. Hei camera hian a la aw ti aw tikhan tihian khami ni khan nasa takin an hlim ta a ni. Aw an thiante khan Thuamtea nupui nei tur kha a nupui nei khan lawmpui a ni. Hei an lo mak nganpui ve tawh maw? Kha vang khan a pawi lo tah khan ding leh mai teh khawng in a rawn siam tha zawm. Umm. Chuan an lawm an lawm em em a, hei kan thianpa Thuamte khan nupui a nei ta, duhtu hmu ve ta an tia. Chuan tah khan an lawm em em a, hei chuan ruai khan ṭheh a, ruai ropui tak khan ṭheh sak a ni. Tikhian khitiang deuh hian maw chuan present pawh an pe hnem chuan a thalai KTP, TKP, PYD, SY awm zawng zawng in an tikhan present an rawn pe aniin mah ani kha maw. Tikhan chuan an inneih zawh kha an inah thuam te khan a hawn ta a ni. Chherawk a lawi dawn e an ti a. Aw chuan an inah khan an lawi ta a ni. Chuan mikhual zawng zawng an haw ta vek. An pahnih chian an awm ta khawm a lawk a lawk. An pahnih chian an awm dun ta a ni. Khami zang kha sap tawng chuan honeymoon an tih zang kha maw. An pahnih chiah khan an innei tak tak em? Innei tak tak. Chuan engte an tih le Thuamte khan an pahnih an awm khan Bawihte ka van hmangaih tak che em? Ka lo chang rei tawh bawk che a, kum 45 lai ka lo nghak tawh che. Umm Andrew, chuvang chuan ka haw mai ta nge ti ta daih mai ni chu. Biate khua haw san ta daih mai zir te bulah ani pawn pawi hleinem a tia, Chama Rues a haw ta daih mai ni. An innei rei ming em? Aw, haw san daih. Ani paw'n haw san daih. Ka rawh le. Aw, en ang aw. Tiang hi nia ringtu nun pawh ringtu nun hi maw? Krista mo kan ni. Isua lal leh chhandamtua i pawm hian amah hnenah tiam tlat e i lo ti. Hallelujah. Aw. Krista nen in inneih kha i pianthar ni khan i ṭan a ni. Amen. Mahse, inneih nun hi tiam tlat e tih ni aṭangin a inṭan a tiraw? A inṭan chauh. Kha kha a inkim a la ni lo. A inṭan chauh. Tiang chiah hian pianthar pawh hi Isua lel leh chhandamtu i tih hian i ti ṭan chauh. Hallelujah! Aw, inneih nun kha hmangtu chuan hetianga an hman dun dan kha a pawimawh. An inkut suih hnu aṭanga an hman dun dan kha pawimawh lutuk. Chutiang chiah chu ni, piangthar nun pawh hi Isua lal leh chhandamtu a i pawm khan Lal Isua hnenah tiam tlat e i tih ni tang khan a inṭan a, mahse khat atanga Lal Isua i hman dunpui dan kha piangthar nun chu a lo ni reng a ni. Kan man em le? Piangthar nun chu a ni. Aw, chuvang chuan hei hi a lo ngai a ni. Enge ngai kan tih chuan hei hi ni Andrew aw. Nupa inkar chu huan ang hi ni an tia, tih thar reng ngai maw huan pawh i enkawl loh chuan pangpar ni loin hling zawk rawn to meng an tih kha maw, piangthar nun pawh kha tiang tho kha a ni. En ru aw, he mite nupa hi an inkar an vul nun reng loh chuan engtinge an inthen leh daih mai ang a ti kem. Aw, inthen hi Pathian in phal lo, mahse In ngainat loh chuan mihring chu kan inthen mai thin tiraw? Chutiang chu ni. Lo hre rawh aw, ringtu nun hi. Chuvang chuan inpiang thar ta chiah kha eng nge i tih le? Hmasa berah i tih tur chu maw? Hei mi pawh an inneih chiah hian eng nge ngai hmasa ber? Inbiak pawh a ngai ni. Engte an biak pawh ang hmasa berah hmeichhia hian a mipa bia ang. Kan hrethiam em? Chutiang chiah chuan keini pawh tiang kan ti ang. Hmasa berah nitin Isua biak tur a ni. Hallelujah! Aw, engti maw? Nitin Isua biak, engtia kan biak ang? Tawngtai. Kan hriat rawh. Nizan hmasa tawngtai chungchang kan zir tawh. Kha tawngtaia pawp tlang tawngtai kha kan la hria em? Breakthrough tawngtai kha. Aw, inhriat loh chuan nizan hmasa program kha lo thlir leh duh la maw? Tah khan kan sawi pawp tlang khawp a tawngtai kha pawimawh lutuk kha. Ka piang thar ta enge ka tiang tha lutuk i pasal thar Isua hi maw be tawp rawh. Hallelujah. I hna pawimawh ber ka hrilh ang che. I nupui chawm kha ni lo, i fate chawm ni lo, tak tak thil tha tih vel maw a engkim ka rin a inkhawm i ngaihtuah hma pawn maw rawngbawlna tel i ngaihtuah hma pawn hmasa berin i pasal Isua hi be phawt rawh. Enge le? Tawngtai. Hallelujah! Umm hei hi lo pawimawh em a ni. Mi tam tak hian ringtu nun nghet kan lo neih theih loh chhan chu hemi kan lo hriat loh vang lek hi lo nia maw? Leh mi tam tak an daih rei em em thungna chu hetiang vang bawk tho hi lo nia. Nitin Isua biak tawngtai chu sawn e. Ani a pahnihna tihian Lal Isua be ta anih kan biak ringawt a tawk bik em? Min rawn biak ve ngai tiraw? Aw, min rawn biak ve ngai. Engtia min rawn biak ve ang? Andrew, Nitin Isua inbiak tir engtinge le? Bible chhiar. Bible chhiar. Ka tawngtai hian Isua ka bia a, Bible ka chhiar hian min rawn bia. Tawngtai pawn min rawn pe thei tho a ni maw? Min be fo. Mahse Bible kaltlanga min biak hi a him ka ti ber. Aw, Bible chhiar. Bible chhiar tih hian chhiar puat ni lo. Bible chhiar tur hian hun hi pe deuh ngu aw. Kan chhiar peih lo lutuk chang rang ka chak tih te kan la chhuak ringawt a, kan ak leh zeuh a khatiang kha chu enge a dal em ai. Aw, i Pathian i nia i pasal angin in hre em em? Aw, i nupui hian I biak hi ngaithla peih miah lo se i lo miah lovang. Khawm aw, chang rak ka chak sawi vat rawh tia kal leh nghal zel se nitin tui awm lo ang tiraw in innei ve a a kawm peih lo che lo tak aw Andrew tawngtai Bible chhiar ka sawi lawk ang tawngtai ringawt nun Bible chhiar tel lo hian a hlauhawm tho ania aw. A tawngtai tel lo phei chu hlauhawm leh zual a, mahse tawngtai ringawt kan tawngtai hian kan thlarau hi hei mobile phone ang hian a in charge a nih chu, kan thlarau hi a alh tawp kan tawngtai hian maw, mahse alh ringawt a phur ringawt a kawng hriat loh hi hlauhawm tho a ni, tunah hian phur deuhin te hian tlan thut la engtin awm ang tlamah hian i ri chawrh ang a, i hnar a tliak rum ang a, sawlai saw khuar bawk ang a tiraw. Phur ringawt a ni lo, kawng hriat tel a ngai ni. Mi tam tak an tihsual nasa chu an tawngtai ringawt a, Bible an chhiar ngai lo tih chu maw? Tawngtai ringawt a Bible chhiar loh chu Pathian aw ber hi hriat hran har lutuk a nia. Min awih ru tiang hi kan kal tlang vek. Aw hrang hrang kan dawng. Kan man em aw? Enteh mihlim ho kha hreawm ti lo ula maw? In tawngtai nasa tawngtai nasa mi chu i tawngtai nasat chuan thlarau khawvel i va be nasa anih chu Pathian tiraw? Pathian aw i hriat theihna a pung a, mahse Pathian aw kan hriat theih chuan Pathian aw lo pawh i hriat theih anih chu. Hei mihlim hei Pathian aw lo i hriat kha pawi ti suh aw. Hei ka ina ka awm hian ka pa aw ka hre thei a. Ka thenawmpa aw pawh ka hre thei tho. Thenawmpa ka aw ka hriat vang khan ka sual tihna a ni lo, zawm lo mai kha tawk kan hre diam em? Setana aw ka hria chutia buai suh, hriang chu ka nei ve tho lawm. Nang pawn beng i nei a, thil mak a ni hle, zawm loh tur a ni mai a, lo buai viau loh tur khatiang khan aw. Mahse eng pawh ni se min vengtu chu Bible hi ni. Umm leh a pathumna. A va sawi ho tawngtai Bible chhiar heng te chu e Billy Graham a pawh ni la maw Andrew Womack Joyce Meyer pawh ni la mi zawng zawng a te ber atanga thlarau senior ber hian kan mamawh vek hei hi kan vai tan thlarau chaw hei hi Hallelujah umm leh a pathumna en ang aw a pathumna chuan hmeichhia an lo kal lawk khawngin Hmeichhiain a pasal chungchang kha a thiante bulah va sawiin han kawk kual han kawk vel a thiante u hei ka pasal thar saw kawr ka pasal tar saw a hmel te saw tha sin palian vak lo mahse hmm aw tikhan a fak vel a nih chu maw khatia tih lai khan a lo hria an nu in a fakna kha a lawm lutuk a a va text vel ta a nih chu. Nu i sawi zel rawh. Nizana nizana present ka lei sak deuh kha sawi rawh te kha va ti vel nih chu. Lo en ru le. He he thuruk hi a hlawk zia chu maw. Keipawh TL Osborne atanga ka zir ania he thil hi. Bible ah lo awm a. Thlarau khah reng duh chuan hei a tul leh aw. Pathumna en ang aw. Nitin Isua chanchin sawi. Min en lawk tawh u. Enteh Isua chanchin sawi ang tian han ti lawk. En ru aw. Lal Isua chanchin i sawi hian maw? Lal Isua chanchin i ka atanga chhuah hian maw? A Lal Isua chanchin hei i va pen chhuah pui hian a thlarau hi nangmah kal tlangin a luang chhuak thin a ni. Hallelujah! Hre rawh aw. A thlarau hi nangmah kal tlangin a luang chhuak thin a, khami luang chhuak khan nangmah a chawm tel nghal che a ni. Hallelujah. Eh, hemi thuruk hi hriat ngei ngei tur fellowship kan ti a maw? Fellowship pawimawh zel. A fellowship kan ti mai a, sap tawng chuan Mizo tawng chuan hetiang hi fellowship a nia, inkhawm te, crusade te, lianpui, biakin, ah, hall, inchhung, hei tun emaw nen tih dun tihna a nih chu kan hre tim em? Hemi hi pawimawh lutuk kohhrana din chhan pawh hetiang te hi nia maw? Ka man emaw mal tlat turin min ti lo hrim hrim tu mah hi. Hetianga midang hnena i sawi hian maw Lal Isua chanchin i sawi hian ama thlarau a che ngei ngei. Hallelujah! E ti chhin ula in hre mai ang. Hlawk deuh mai nia. Hei hun tlem a awm bawk a, zanin chu hei a tawp ber tur zan a lo nia. Mahse an thlak hma kha chuan aw kan sawi lawk anga lawk a lawk lawk Lal Isua chungchang hetia kan sawi hian thlarau thil hna thawh zia chu vawi khat a Guwahati tangin kei Bible school hei disciple school Ka rawn haw a ni. Thlarau inti alh tawk kha nawk i ni 21 chawnghei ni chanve chawnghei tawngtai nei zo chiah kha ka nia. Hei inti flow flow kan ti mai emaw inti khat liam tawk khan khatia sumo ka rawn haw khan an chuang khat vek a sumo khan hei vai auto rickshaw driver hian Pathian thu te ka sawi vel maw inti khatiang khan a rei leh deuh tawh. Khatia ka tih kha ka sumo chuanna khan Umm kan driver khan zu ni te te ni tui awm duh lo sin zu la ni chu driver khan a ngaih lo ngai lo la ka ka thusawi hi ka tawn a ni miau sia chuan pakhat lah Kan hnungah hian inngaizawng nula tlangval inngaizawng inthua an inkhawih an inkhawih anih chu. Hau an ninawm tak. Thlarau mi ni mai la chutiang em em in ka rau bik lo ni maw. Hei hre hre miah lo tur khawp a rau kha ka ni lo. Chuan ka bul chiah nula leh tlangval pakhat hi an intawng an intawng hlim a tah khan An pakhat a mipa zawk an hmeichhia kha bem a an che dawn tan a ni ni pawh hetah an che mek tawh a eh van tui awm loh tak hetah zu la a driver in hnungah an an che a hetah an che dawn a hetah thlarau mi boruak chu rip duh mai mai sin chuan tih ngaihna ka hre lo lutuk. Kalkawngah khan chu boruak a rip tawp engte an hriam tuna ka sawi policy ka hmang ta ka ka a ka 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 ang a Pathian thu kan sawi mai aw Pathian thu ka sawi chak vang pawh a ni lo kan ning lutuk a boruak a Pathian thu kan sawi mai nih kha. A mak zia chu ni tuna ka sawi ang chiah kha maw? Lal Isua chanchin ka sawi vangin Lal Isua thlarau rawn che a nih chu. Hallelujah! Boruak inthlak ka hre thei kha mi sumu chhung kha thlarau thil min rawn luah khat. Chu chu ti tawp mai la speaker ka nih hma daih nia maw? Hei speaker nih chuan ka lo sawi thang deuh tawh ta. Khai mai chuan Lal Isua chungchang kha ka sawi tawp a Pathian thu kha sumo kha rawn luah khat ka ti mai thlarau thil khan. Ka hnung a mi te khan in khawih tawh lo reng reng. Ninawm deuh mai a hma khan dik tak an in fawp an in fawp a nia. Pathian thu kan sawi phei chuan an in thut hlat thiang asin. Chuan ka bula mi te phei chuan an in hre ngai tawh lo tawp. Chuan driver sumo kan driver zu la ber pawh kha a zu kha vawi khat pawh khawih lo. a hral chhawng mai thei a ni. Kha sumo chhung kha Pathian thil ti thei ti ka ti mai Pathian thu khan a luah khat vek. Nga ti nge in hria em? Pathian thu ka sawi a thlarau thil in boruak kha rawn thlak tawp. Chu chu nia maw he thuruk hi hriat tur Lal Isua chanchin sawina hmunah hian awm tur. Hallelujah! Dawrah te hian maw fellowship hi din rawh awlsam lutuk. Chhun fellowship in ti mai anga i bula mite kha ka rawh ti lawk ang in ti anga thlarau thil ka insawm dawn a ni. Nilengin khawvel thil an sawi ai chuan maw boruak hi inthlak vek zel hlawk deuh mai nia aw. Umm ne a tawp ber pakhat lo kal lawk khawngaih in tunge niang hminga maw kha. Umm lo kal lawk tu pakhat tu ber nge lo kal ang. Umm lo kal lawk aw. Aw helai lo kal e. Le tun hmain he nu hian pasal dang a nei thin. A pasal hming chu Lucifer a ni aw. Hei a pasal hming chu Lucifer a ni. Andrew aw Lucifer an a neih dan chu Andrew ti kher hian ti hian kan hmu em? Ti hian Lucifer hian min nei thin kan hre tem em aw? Aw hriat tur piang thar lo chu Setana hian ti hian kan nun hi a control thin a ni. Control thei lo tur a nia mahse kawng kan hawn nasa thei lutuk a maw? Efesia sawi ang khan. Mahse Isua la lehchhanna kan kan han pawm a, Lal Isua kha in pan a, Lal Isua kha in pan a, Lal Isua'n engte a tih le? Setana thi eh enge a awp betna atang hian a chhuah zalen che a ni. Hallelujah! Ani chuan a rek bet ve lo che ti hian gentleman deuhin ti hian a kai che a ni. Kan hrethiam em? Hallelujah! Aw, zahawm deuhin ani chuan ti hian min nei. Setana chuan zahawm lo deuhin ti khan min control thin a. Mahni enge keimah nun a ni kan ti ve khang lak, mahni nun chen kan tum ve khang lak amah hi min control rek sia maw. Mahse Lal Isua kan nei ta chiah kha, Lal Isua ta kan nia hepa atang hian kan zalen ta a ni. Mahse i hriat a ngai, Lal Isua ta i ni tawh a, Lal Isua nen leng dun turin tihian a duh che a ni, Lal Isua'n tawh rawh. Mahse khati laia la Setanan a rawn la thlem dawn che a ni. Setanan a rawn thlemna che kha i va ban zur zur chuan a lawm dawn miah lo. An hrethiam em? I pasal thar kha in pahlui kha i va ban zur zur chuan a lawm tawh dawn miah lo. I pasal a ni tawh lo. Aw! Engtia tih, hetia tih khan a rawn thlemna kha ai han ti teh, ai a tih chuan hei hian yes a lo ti dawn e, a lo lawm dawn lutuk. Mahse yes a tih chuan hei hian ai a ti thung dawn, an hre ti em em? Tiang kha a ni. Setana thlemna leh tiang zawng zawng hi ai i tih nasat poh leh in inkar hi a thuk zel ang. Chuvang chuan pawimawh lutuk enge a pathumna chu nitin sual do kan ti a maw? Sual hnar tih tur nia ni hei mahse hnar ringawt pawh tawk lo a do a do hi hei hi sual hnar pawimawh lutuk en ang aw i hnar nasat poh leh in inkar a thuk mahse i hnar lo a i zawm poh leh in inkar hi ah hei nangman i ti hla zel kan hre tim em. Hei hi ni. Tuna kan sawi hi enge kan tih chuan khi ai i tih zel chuan khawvel leh tisa thil lama ai in tih zel chuan Pathian lamah aw a ni zel mai. Hallelujah! Pathian lamah i lut thuk zel mai. Enge tuna kan rawn sawi hi before kan tia maw bul thut a bul pali tihna a nia. Ringtu nun bul tawp A bul thut ber a basic pali a nih hi. Engte ngei le? Nitin Isua biak ngawh sawi rual ang. Nitin Isua biak te lawk ang. Tawngtai. Umm. Nitin Isua inbiak tir. Bible chhiar. Nitin Isua chanchin sawi. Fellowship leh inkhawm. Nitin sual do. Hemi pali kan tih chuan e, hei hi before kan tih chu nia, kan hre thim em? Aw, a thu theih aw. Hei before kan tih chu ni, tawngtai, Bible chhiar, fellowship leh sual do. An hre thim em aw? Hemi pali hi ni. He tunah hian ti hian sawi ta ila there is sermon rawh i duh chen chen ti ta ila kum nga vel hi tawp loin ka sermon thei ka ring Pathian zarah maw chutah pawh chuan la awm zel tho ang subject Pathian zarah awm ve zel tunah ringawt pawhin a tam lutuk subject mahse khatiang zawng zawng karah khan maw Hemi before tluka pawimawh hi ka hre lo reng reng. Hallelujah. In hre tim em? Ringtu nun luh thuk nan, ngheh nan, chhunzawm nan, Lal Isua awm tur step thum kha mi pathum min puih nan kan man tiraw? He step li hi a pawimawh em em tawp a ni. Ka naute ho pawh i zawt la maw, kal rei tawh hi, tianga zir te Mafaki te ho hi kan team a mi hian awm rei ve tawh ta, hei an hmelah pawh lan hi maw, an hmelah pawh hei. Kum tam a lang lan tawh hi. Chu chu mi tam tak hi a sing tel hian an lo dak san tawh a ni heng kan naute pawh hi maw. Engtinge vawiin an thlen tih chuan before hi ni hei hi. Hei hi tawngtai Bible chhiar fian rel in an tia, fellowship leh inkhawm hi an tia, sual do hi an tia, midang aiin an daih rei tlat. Hallelujah. Pawimawh lutuk. Tunah khan Thuamte hian tian min rawn ti ta sia maw? Lo kal leh lawk Thuamte. Tian ti ta se pade khaw maw? Sek dan min zirtir teh ti ta ni. Sek dan ka hre duh maw? Ka sek duh hei ka cher lutuk a, kan sek tal teh ang, sang lo mai la ti a ni. Umm, ti zawng tal hian ka lian duh ti chuan ka hrilh ta ni. Thuamte i sek duh chuan step li ka hrilh ang che awlsam lutuk. Hmasa berah zingah tho la, pahnihna gym ah kal la, pathumna rit chawi la, dumbbell ang kha thir kha, a palina ei ti tha rawh ka ti na ni maw? Chuan chumi ringawt chu maw tia, aw chumi ringawt chu ka ti, a va ho e, ti lai hre mai ang ka ti ta ni. Chuan a tukah zingah tho ta, a chhuna tho thin kha zingah tho ta, chuan chumi zawhah eng nge le, Gym ah kal a, pathumna dumbbell a va chawi a, rit a va chawi a, palina ei a ti tha ta maw hemi pali kha. A tuk a sek nghal angem? Sek nghal lovang a sil phawt ang. Tiraw a sil phawt ang tiraw? Mahse enteh ti zel se khami step li kha engtin nge niang? Ka thla khat hnuah a rawn lang tan ang. Aw, thla thum hnuah phei chuan heta a thil chawi kha a artui ei ta kha ban a rawn lang tawh dawn a ni. Kan hrethiam tiraw? Khatiang chiah kha ni tuna kan sawi before kha maw? Tawngtai, Bible chhiar, fellowship sual do hei hi. Han ti chiah la maw i hriat loh laiin Pathian ah i lo awm ang. Hallelujah. I lo lut thuk ang. Kan man em? Aw, midang tluk laiin i ding bik ang. Hallelujah. Tun crusade hi maw hei Pu Hruai hian min zawt a enge kan mamawh Zoram mipui hian enge kan mamawh i hriat. Tunah hian kan mamawh i hriat hei thutna deuh deuh a sawi te hi tha em tih min zawt a ni. Mahse kan ngaihtuah kan ngaihtuah a tawpah chuan before hi kan mamawh ber ka ti Mizo hian. Mimal tin hi tawngtai leh Bible chhiar nei la maw? Kan thlarau hi chawm ila, regular tawka fellowship leh inkhawm hi ti ila, sual do bawk ila kan ramah hian harhna a thleng dawn chiang lutuk. Tawp mai a. A thleng dawn chiang lutuk chu chu maw. Mahse, mahse Thuamte hian eh a tha hle mai, kan ti teng a tia, vawiin a tia a sil lutuk a, tha leh a ti leh. A sek hman angem? Hman lovang. Tiraw? Hei tawp lova nitin ti ngai tiang chiah chu nia maw? Tawngtai leh Bible chhiar chutiang kan tih chuan rah a rawn chhuah dawn tih kha ka sawi dawn a ni. Aw le, ka lawm e. Chuan ka tlip dawn. Aw e, leh lawk kha maw thuam teh lo kal leh a. Tel lo chuan kan awm thei lo ni. Han tih kha han chhar leh lawk kha kha. Zanin kan zir chu eng nge Lal Isua awm kan lo zir a ni. Ka tih tawh kha. Zan khat hnih vel puithu deuh hlek eng an tia. Tlema urhsun deuh a kan tih chuan mu thlu zel a. Mahse entina kan hman nasat pawh leh boruak a tha tlat a maw. Le, le hei Lal Isua ni, keini peng te kan ni. Aw, a ka zawmpui peng rah lo piang a paih thin, a rah piang a rah tam theih nan a a ti thianghlim thin a ti. Mi zawng zawng hian enge kan duh le? Rah kan duh vek. Rah tih chu hlawhtling tihna a ni kan sawi tawh kha maw? Thingkung i phunna chu chu a rai duh. Apple i phunna chan chu apple rai duh. School i kalna chan chu degree duh tiraw? I sumdawnna chan chu hlawh nei duh khatiang kha a ni. Lal Isu chu rah kan duh. Chutiang chiah chuan Pathian pawh hian rah kan lo chhuah hi duh reng a ni. Mahse kan rah dan tur hi a thawn a a thu ah hian a lo ziak vek a, a van fel a van sawi fel chiang tak em Lal Isua hian engti a tih le? Keimah awm reng ru, kei pawh nangmahni ka awm reng ang. Mi tu pawh kei awm a, amah ka awm rengna chu chumi chu tam takin a rah thin. Hallelujah! An ti tawp mai. Rah dan hi lo awlsam khawp mai. Lal Isua awm tawp kha a ni. Engte Lal Isua ka ti kan phi buai nasa lutuk a maw? Lal Isua in awm tawp ila kan ro rah mai dawn a nia. Chuan engte Lal Isua chuan kan awm ang? Step thum kan sawi. Hmasa ber eng nge le? Ka la hria em? Rinna in. I pianthar chiah khan Lal Isua awm tir che a, nitin Lal Isua i awm a ni tih kha ring ziam che aw. I pianthar khan i mur chuai chuai lo, feeling engmah inlarna i hmu kher lo, tiang chiah khan Lal Isua i awm a ni tih kha lo ring tawp ang che pakhatna. Pahnihna chu a thuawih, ama awm theuh theuh a thupek zawm hi chu dang tak an ni. Hallelujah. Tun crusade ah pawh Lalpan kal turin a tih ngei che hi ka ring zel, naktuk atang hian maw ka ring khawp mai. Enteh kal lo in tum chuan tawngtai chin la, rawh ngaithla chin rawh. Lalpa kal turin nge min duh nge min duh lo tih la a chhan na tur che ka hre nghal. Kal suh chu ti dawn lo khawp mai maw. Pathian awi ngaihthlak chuan a chhan chu kum tluanin kan nitin nun pangngai chuan kan hmang a, crusade chu kan rawn nei ve zeuh a, i inchhia kha chu a duh dawn tih hi chiang a maw. Hallelujah. Umm. Le a thuawi a pahnihna hmangaihna kawng zawh. Hallelujah. Hmangaihna kawng zawh. Hemi pathum hian Lal Isua min awm tir. Aw. Chu chu Bible a inziah dan a ni. Hmangaihna kawng zawh hi thupek lian ber leh thupek zawng zawng goal tih kan lo zir a. Chumi tur chuan ka hre vek a, thupek zawm te, hmangaihna kawng zawh te, rinna te har alawm. Kan lo zir ta chiah before enge before chu a bul thut pathum enge nitin Isua biak tawngtai nitin Isua in biak tir Bible chhiar pathumna nitin Isua chanchin chhawi inkhawm leh fellowship Nitin sual do. Hemi pali hi lo ti la maw? Tum lo mah la Lal Isua i awm tho ang. Hallelujah. Amah i awm chuan engte tiang rah a chhuah tir ang che. Aw, kha le ching khan ni rawh se aw. Lalpan thu kan zat am la chhawm rawh se. Umm. Awm e. Zan hian sawmna ka siam leh dawn a. Chu sawmna hrang hrang kan siam mai thei a, mahse hmasa berin piangthar duh tan sawmna ka siam dawn a ni. Lal Isua tuna kan zir ang khan rawn awm turin ka sawm che a ni. Chanchin tha minute khat ti leh lawk ang, pakhat lo pahnih khat lo kal leh lawk tawh u. Chanchin tha minute khat aw. Kan sawi tawh kha. Enge le he pa hi misual a ni. Piangthar lo ho kha lo en lawk ru pianthar in duh chuan lo kal teh lawk ta hi. He pa hi misual tual that terrorist amah hi police in khai hlum tur an ti thlakhat hnuah. Zan tin ni tin an sawi sa police in amah hi. Mahse a pa ka nia ka hmangaih lutuk a. Ka hmangaih lutuk a chuvang chuan a u hnenah tiang ka hrilh ta a ni. Piangthar duh tan lo en ru. A u hnenah tiang ka hrilh ta Bawiha i nau khu an khai hlum dawn thla khat hnuah zu chhuah tir teh ka ti a. Tichuan engte an tih le amah kha a zu chhuah tir ta a. Amah zawk hi an hre hrang lo a ti hian an sawi sa a, an khai hlum ta a ni. Chuan misual zawka chu ti hian bazar ah zaleng deuh khan leng he he mai maw? Police in an zawt a, nang kha an hmuh nang kha thi tur i ni lawm ni an ti a. Ka pu en rawh in record ah khan ka thi daih tawh lawm August ni 15 khan an ti a, an han check a. August ni 15 chuan Thuamte chu a thil tih zawng zawng vangin khai hlum tawh a ni. A tual thah leh terrorist pawl a tel vangin khaihlum tawh a ni tiin ziak. Mahse Thuamte ai khan a u hminga kha an khaihlum tiin hre si lo. Chuvang chuan hremna a awm tawh lo. Sawi tawh kha. Court danah chuan mi hi hremna an pek tawh chuan pek tur dang a awm tawh lo. Zorema hi thil ru ta se, a thil ruk man lung in kum thum lung in tan ni ta se, kum thum lung in a tan tawh chuan An hrem bel thei tawh lo. Kan hrethiam em? Aman an pe thla tawh khatiang kha ni. Enteh, lawmawmzia, nang leh kei hi tiang misual ka ni maw? Hremhmun kal ngei ngei tur kan ni. Hallelujah. A hlawm asin. Hremhmun kal ngei ngei tur. A then phei chu kohhranah ka inhmang leh nghal a, chawhpawlh chungin tiraw? Ka sawisel miah lo nia keipawh tianga inhmang thin, chawhpawlh thin kha ka nia. Mahse maw, khang zawng zawng ai kha, Hallelujah. Khang zawng zawng ai kha hremhmun kan kal ai kha Lal Isua khan Kraws ah lo tuar vek a. Hallelujah! Hremna zawng zawng kha a lo pawt thler vek a ni. Aw, i tual thah, i uirehna, hurna, lehna, chapona, duamna, sum umna zawng zawng kha a lo pawt thler vek a, keini chu ngaidamna min pe ta a ni. Aw, ti hian min chhuah zalen ta. Chu chu engte a niang? Engte i chan ang? Amah hi awi la maw? Lalpa tunah hian lal leh chhandamtu ka thang che. Ka thinlungah lo lut ta che ti la. Chawp leh chilin tunah hian a rawn lut dawn i thinlungah. Chatuan nunna a rawn pe nghal dawn che. Hallelujah! TV atanga lo thlir te pawh chawp leh chilin a rawn chhandam ang chu.